hay tun truma hian mitam takinan zo na thin le WhatsApp lamate private amron zot amron zo thin kan start out te han tinge min tu ni ti kan hriat theyang ti te hi kan start out te tinge kan va pia kang kan nge kham piak tan tu start out te piak tan tu miron zo thin tu tan tam em ya chumi ten chen chuan le an har sana tam tak solve be sein tun truma hian i khami lampang ha ron sai chhokan tu manga ole start out ilo nei ta ama sabera chuan ituani ti ihriat tir photanga ya chumi hriat tir tu chuan nangma ina iwashil kha afulo mai thaya thil kal phunga chuan meisia hian mi pa hi an be masara tungai chiarawa chuwangin fel fai takle thatak pon wa pe mala e meisia jak thailo ni na chance kha tamani chuti rualin an effect thai kharlawa atang pui ka saina ni chu chuwan idu thu hril tu zok ni masak thothot khan chuan nghe hay karin ang ani mia lo tina chance kha atam ve thaini chuwangin man ni na va piak pasak aful na lai chin kha oma chuta chuan engtin nge ihria tir thei si yang ti kha kan sei lenga ole ama sapera chuan a first step a chuan ichian kha apai modon ta ni ichianu emo mangtang kai ta la chan chu chianu mai che kher ka tina chan chu hei mai che te khan ama khan ba shil kha apai mo em ya achan chu mi pa hianin mai che hi kan lo lom tlak puya vasta gam pang ravin akan mi papui a chuan mai che kan lo ngei na zoka chuwang chuan i thian te zinga mi twe mo khan avashil ta na po bangai taka uang lowa vasai kha poimo em ya chuta chuan khatia vasai kha chuan atok to ni me ya alo hria ve shim kha a tha ni mo chutarang chuan itan chuan chet lan chance kha asang to do ni iduani ti a hreto cheya chuta chuan ifim khur chhoviau kha ngai ve dona chuta chuan good night emo good morning emo in wi sak thin lamo ai hi athrakop meya chuan khapa start pa khan enge du zong eng angai na ti kha i hriat ve angai ni mo poimo i lede pakata chuan asan chu angai na ve na tur cha chuan pachan chin kha hriat chian apoimo wa chuta chuan thilwa zo hi athani ai chuan amata na athaveya thil thiam lo kan nei chuan antina le khazir lai kan ni chuan i kan thiam lo wa zo te phone chung changa po WhatsApp setting demo example ani chu khatyang set ta te khatyang ne no i khatyang chi a san pa ama wa piak ngor tu mani ti i hria ta omlo tu khan thil wa zo hi a thakop meya chuta chuan minlo chan dana te minlo don san dana khan engmo chen ka hriat ve te ya maro chu mi pa ngai chuan khatia mamo thil wa zo chuan i thadewina lo chang che chu apai mo basa a hriat tela tan po thakop mai chuan kan hriat le tur chu phone in piak ti lawa chuan hei text pa ngai WhatsApp emo message emo a chuanin engai ti a ka ti poi chem minning em a chati khati ti a enzo he mi patan po a hai me tan po ti lawa tha a san chu kan va pe to a kan va text lang to ani chuan a ka ti poi chem minning em ti kha thu lawa i minnin turawa ti lo kha an meya tin minning am ning lo bem ti a enzo hi in ngai tom na hai tu na phai chuanin mian lo frang ve to a ani lo zoi na la koi theya kha wat ti lem lo mo i chu lawa ai alo dong song tu tang khan anin om tu viau zo kani chuan khatianga in ngai tlom na in thahun na tong kam che kha fulu tuk lowa that mel deuh sia chuan chuwangin chu lo hrele ta lamo amaro chu kol emo aba pia kha chuan apply khop mai kha chu chokan sele du chu hei engemo ma sei tlang hal pap hi a fulu tuk thin lawa in huni kho a lai dewa han om vel te hi thani hei mi pa ta hianin kan ma mai chalai suk kan hui chuan hei hianin ai mindu ve deuh ani mo men star ni chiang khatia ang ril ru kha kan nei ve theni mo chuwa in idu na sign pakhat kha ani ve ni ti kha lo hriala chuan zo na le thil varon te va zo te thil thalo te anga om hi mi patan po me chatan po atha hei shalaw ni lovin an bula chuan thil hramela anga vel te hi nuaman ti ve theni hei tu po hianin amaro chu hei hriat nge tur po shalaw ang ni chuang si lo in mo ka sem zia chui man thiamanga chuan atui zong le i thil mo zong chi kha ama atanga va hriat tuma va zo thin kha i atha a chutarang chuan kom ngai na te kha piang thaini chuan i mi pa hianin du pi connection awang hianin hun hi nga pe ve anga ya chuta chuan a poimo a chuan ngoi wang le hei re wang te fu lawa khatingai va ti to ni chuan a kha to va piak
zeu zeu mo thil zo hi a thang ti to kha ama kha I hret chianga a tui zong thiam thil te kha hriat tumanga chuta tang chuan diak tan tu kha a step te te kha nan om chho ve ze ani chu sei tong khanin good morning le good night good evening a hetianga wi sia thin ta hi a thakop maya chuan top nana kan hriat tu le a chuan kan sei tu chu hei engemaw negative sign mu to hi chuanin vati lui lo hi a thakop maya a ma sei tong khanin kanin thasung tak tak ani chuan negative sign kan mu chuan lepa thia tha a makta mai chu mi pa hianin mai cha khongai hei mi pa hianin mai chia han khongai na hi om ve thina chuwang chuanin in thasung dewa let lewa thi chuanin kain lam let vele thuaya kan khongai vele mai zela atlang puin bo ani vek khar lo wanga amaro chu tlang puin ani ve a chu hriat pok tu ne ya chu ta chuan zo in bo ro kharukin alo thasau vele theini chuwang chuan vati pop lowin negative sign muni chuan engen yang hanin nu to vat ang chi kha atha a mong cha nga thil ti hi angaya min du zong chi kan ni lem lo phai chuanin man po lo hi a thaim emani a poi mo pera chuan man po lowin ni kha tha a adu ve che ni chuan hai ke mani a hian min du ve ni ti hria thein hei om ve ni ma or chu tiang ang po hai rei tak I nga nu I piak nu po a I hrengai lo ni chuan hei chuan min du lo ni mo tia muang cha nga kian san hri re kha tha ni hei ka chanela hian mi pai min tuam ti hriat da ti po ha ka da I du chuan lo en bok ta la amaro chu min du ve tak tak ani chuan a hriat ve thei tuka ma se khami kha I hrengai lawa min du ve ni chia ti tur po om ngai lo emo nei ngai lawa min du lo an yanga ti naril rui pa fo thiani chuan I kha mi pa star khan adu lem lo che ani ti hriala sei to khan ngong cha nga kian san ri kha a fu ber zo ka ne